ole mizo te hian manlai chuan thing apil le hna te hi damdawi atan kan hmang thina tuna po kan la hmang tangkai em ani chung te chu eng thing te nge an hming le an tangkai na te i lo ngai thlang u fartua thatna te santen apil hong tuisor le khoizu chopol in a tha hana a hna tuisor hnoi a tha apil hong tuisor emo a chhum tui emo chu henga te hian a tha pumpui lawng tlemina thok muang deuh pem thar le a thi chuak tur dan na khosik thin thalo rul hlut damdawi rul chuk zun tlem le zun lama har satna nei tan om hnok thok har sa thi nei tlem lutuk le mumal lo meichhia a hna chhum tui ek nem na zun tam na rul hlut damdawi nute tui tam na thi nei tlem le mumal lo a hna tuisor rul hlut lo ril that tawk lo na awanga pum lama har satna nei thin tan ran pan lung fartua tang hring tan bun ruma thi anga thila a taksa deka ortirin a pan lung te chu an thi tlavek mai mihring tan po fartua hi pan damdawi tha tak ani herse thing thatna te pem naran herse ra tui a tha a ra chu den soma mau thei a mong lam chang ti po a thuna a mau thei mor le lam in hong atang chuan hama chuta a tui lo thuak chu noi tur ani ui thak sip a ra hriak hnoi a tha herse thatna dang te apil thi chuak dan na tui sawa emo tui daya emo chia in a chia na tui chu taksa chakna le in ti harnan a tha tin so thing pol chuan than sa damdawi atan a tha a par thi chuak dan nan le pumpui chakna a par ti ro chu luak santen khu tui hal pum thip than sa phut phut le taina tan a tha ointment damdawi diak a par ti ro atanga butter le chi thum te nena siam chu tai thi le ke hmor sa hnoi atan an hmang a par kumum santen satlia le nep dewa chuan a tha a ra pil in ti harnan le than satnan a tha amu hriak ru se na lai le in so tau nat lai zut nan le pan le vun thak chi hrang hranga hnoi atan a tha na kia damdawi atan a thatna te pem thar pem naran a hong pon chhunga a kung tak dep tu a hrui khau lai tak hi pem thara chuan bel ila pem nasa lutuk lo pem satlia deuh chu a dam hmia mai ani apil tuisor hnoi a tha tin khiang pil nena pol tuisor chu a tha le zual thi chuak tur a dang a hong pil tuisor a hela ei tir emaw a chhum tui emaw a hong chu a hawa thial sawma a tui lem nghal zel emaw
chu heng nat na te atan hian a tha pum na le pum lam soisel nan nei tan hrim hrim kothalo san ten no pang chak lo pem liam thar noi emo asil na atan emo man tur pumpui long na pumpui alsar na kya pil pasal takaza pil khiang pil chhon tual pil chini tlem nen den sompol veka chhum tui thir thlit fim ni khata cho ei thir fian khat zelin voithum in tur ani hei hi pumpui long chungchang bika ani pumna azik pil me faya a hna zik no te nen ei a tha khawhring pumna pum lo rum nat thut a chuan damdawi tha ber mai chu na kia na thuam thum zik no ei ni in mizo upa te chuan an soi thin ma se na kia zik hrim hrim thuam thuma thuam kher lo po chu tiang pumna atan chuan a tha tho na kia na thuam thuma thuam chi kher hi chu awang khop mai khoimokara emo mu tur om le zeuh thin ti chauh ani ko chhung lama thi chhuak na kia hawng pil chhum tui in a tha a hna den som tui sor in po a tha heng te hi an tha hle a thir fian thum velin in chuan adam ngal mai ni a sawi ani pangang hling azik no nuai som emo nuai zor emo a zung pil emo bela tuam hnan a tha kaizawl thatna te kaizawl hawng hi heng natna te atan hian a tha pumpui na long alsar santen le a benvon kalna taidok tla kansar asma thocham thisensang a songbol le eidan tur a hawng a hrin laia keji chanve gram zanga buk tui pawariat a chhuma pawasari chu so kang tir a kang bang pawa khat chu chaw ei puar laia voi khat a inzaw ngal vek tur ani a hawng hring le a daro po hetiang hian a ti theih ve ve a fe chu tui pawariat a chhum le a zat ve pawali chu so kang tira a bang pawali chu chaw ei kham a pianga du tawk tawka in mai tur ani a fe chu a dak hma zawng chu hetiang hian ti chhun zawm zel mai tur ani a tir ber ami kha chu a tak tha bik ani kansar tan chuan a tui noah khan bakhawr chan som pol tur ani asma tan chuan a tui noah khan hlo hnuar zung pol tur ani hlo hnuar zung hian in zawh a khuh chhuak tur a veng ani a ei nawm nan chini pol a pawilo a zik no chhum tui chu pumpui ril le chhul lawng tan a tha bawk nitin voithum zing le tlai chaw ei kham ah le zan mut dawn dar kaw velah ka khat a lem pop thin tur ani ran pan a hna ei tirin a dam duh den sawma hnawih pawhin a tha ei tira hnawih bawk a tha mihring tan pawh pan damdawi ani tho vok no nei serhliam pan lung hial tawh pawh ni se a chaw ei laiin kaizawl hna rap sela
a pan lung chu a tla fai vek mai ni a sawi ani a hawng dah ro tha tho mahse a hring chu a tha leh zual ani khiang damdawi atan a thatna te ran nung tur nei se ran nung tur nei chi hrang hrang heng chingchip mawmpui khawmual kai kuang tit khuai se le rul chuk atan khiang hi damdawi ani a hman dan kawng hrang hrang te chu hetiang hi ani ara den som tui ina a se na lai a hnawih bawk ara hring le ro a tha ve ve ara pil me dipa a hmuam hma tuam hnan ara le a pil chawhpawlh den pawlh hnawih a tuam hnan a hmuam hma ah ara hnun a de rul chukah chuan a hnah chhut som den som hnawih a ei tir bawk a tha pem le panah khiang hnai hnawih a tha khiang pil le hnahkia pil den pawlh tuisawr hnawih a tha kana ah pawh a tha khiang hnai lak dan a hawng pan ro chu a hawng hring thlenga thel thlak hnuah a hawng hringah chuan hmawlh kut zung tangtiat vel zuk kheng lut-la a hnai chu a lo sawr chhuak mai a chu chu mau bur sah thlawin emaw lo dawh mai tur ani a hnai chu a khiang me nen a inpawlh deuh pawhin pawisak tur ani lo ran pan a pil den som ran chawhpawlh a ei tirin ran pan chu a dam duh meihle damdawi atana thatna te tunlai hunah chuan hmanlar ani talo hmanlai deuh kha chuan a ler atanga a lo vui chhuak tir lam hi an sat chhum a a tan har atanga a tuilo par chu an dawh khawlin kurtai chi thlum siam nan an hmang thin a tin chu chu mawngmir damdawi ani tin lupang khing na ah hnawih in a ngei bawk tin a rah ṭhial ei hian thlan a ti daiin dang ro a ti re a chauh har na ani tum pawh meihle ang bawkin a tha khati zawng kha tun tum atana kan rawn sawi theih chu ani min lo like a min lo subscribe theuh turin ka nge na cheu